Kan inchung nu min hrilh mak tak mai chu Bai Lalthanpuii. Tun tuma ka han tarlan tur hi a thlenna pawh hi kum sawm chuang zan chu a lo liam ve ta reng mai. Min hrilhtu hian a sawi danin kum 21 August thla tawp lampanga an thil tawn kha a ni awm a. An chhungkaw chung bika thil thleng ti kher ila a sual awm lo ve. Min hrilhtu hi kan inluahna neitu Pi Zorami a ni a, ani hi nu fel deuh mai a ni a. Keini thingtlang atanga unaua inluah an inhnuai khawsa ve mai pawh hi mi kawmtlang nel peih a, kan chhuahvani khua te pawh hian kan chin hi min zawt deuh reng mai thin. Kan haw tlai deuh pawh hian kan haw tlai chhan hi nu leh pa ten an fate an ngaihsak ang mai hian mi hi a rawn ngaihsak thin a. Keini unau pawhin kan zah khawp mai. He thil min hrilh kum hi kum 2023 daih tawh kha a ni a. Hetiang hian ka la ziak chhuak ang tih ngaihna te ka hriat vak lo vangin a kil kel leh ngaihthlak nuam zawng te chuan ka tarlang thiam kher lo mai thei a. Mahse, min hrilhtu hian a tak nge thleng a ni e a tih miau avangin ka ngaihlu ve si a. A veng hming vel thupin an hming erawh a dik tak ka rawn hmang dawn a, kan tarlang ve teh ang. Sawi tak ang khan college ka kal lai a ni a, ka naute ho hi a hma chuan kan khaw lampangah zirna an zir chhunzawm mai a, mahse kum thar lampangah chuan zirna sang zawk te zir chhunzawm zel an ngaih ve tak si ah chuan keipawh chu hostel a awm tawh lovin ka nu leh pa chuan In luah tur chu lo dap ru mai turin mi rawn ti a, kei pawh chuan pawi ka ti vak bik lem lo. Hostel ah hi chuan kan del dul a, lehkha zir te hi a har ka tih thin avangin in luah tur kan hmuh nih chuan luah ngei chu tha ka ti a. College a ka thiante ho bulah chuan in luah tur min zawnpui tur chuan ka ti a, anni veng chhung mi hlun deuh hlir an lo ni bawk nen chuan kar lovah kan hmu ta thuai a. Ka naute ho pawh chu inluah tur kan hmuh hnuah chuan eng eng maw tih fel ngai te a awm ve nual bawk dawn nen school an luh hun chu la hla deuh mah se an rawn chhuk thla ta hlawm a ni. Tichuan kan inluah tur chu kan han ti fel a, he kan luah tur hi an sak zawh hlim hlawl a ni a, sak zawh hlim han tihah khan kawng chung a neituten an luah mek a hi chu an sa zo hma deuh bik a, a hnu deuhah an inhnuai hi an khawih chhunzawm leh a, chumi an siam zawh hlim chu tihna a nih ber chu. Ka pa hi kan khuaah hian zirtirtu a ni a, chhungkaw harsa tak kan ni lem lo va, kan unau hi pathum chauh kan ni a, ka pa lah zirtirtuah pawh a senior pawl a ni tawh bawk nen a hlawh pawh hi a tlem zawk zawk lo khawp mai. Tichuan, kan unau chuan in chu kan han luh a, a nuam pawh kan ti phian mai. Kan in luah neitu Pi Zorami hi nu fel deuh mai a ni a, kan unaute hi a hrin fang mai hian mi hi ngaihsak a, a zinga tlai hian kan chhuah vah loh pawhin kan inah te hian kan chin min rawn zawt a, mi hi a rawn kawm malh malh mai thin. Kan khawchhuak a nih pawh ni si lo va, a mak kan ti zawk thin khawp mai. Ka nu leh pa pawh hian chutiang taka kan unau chunga tha chu kan thlai thar kan neih ang ang te hi an tan liau liau an rawn thawn teuh thin a, a lawm pawh a lawm thiam khawp mai. Han sawi ta mai mai ila tun thleng hian chhungkhat ang maiin kan la in en a, college ka zawh tawh hnu kan khaw lampangah zirtirtua ka pa ai ka kal hnuah pawh hian ka zinvani khua hi chuan an intlawh loh hian Aizawl hi ka chhuahsan ngai miah lo bawk. Chutiang khawpa inpawhna tha kan ni a, tin Kohhran leh khawtlangah pawh an chhungkua hi mi chungin an niin ka hria, an nun pawh hian a phu viauin ka hria a ni. Thupuiah han lut ta ila, he a thil tawn hi a pasal a boral dawn zan atanga a thil tawn danglam tak mai a ni a, min hrilh tirah phei chuan a hmain hetiang lampang reng reng hi a sawi ngai si lo nen a mak ka ti zawk khawp a, ka ho hian ka en deuh reng a, ani chuan a tak tak alawm, thlarau te hi an lo awm tak tak a, tin. Mithi an nih hnuah pawh hian an chhung leh khat te hi an la kan ve ngei a ni tih hi ka ring nghet thlap bawk tiin min hrilhtu nu Pi Zorami hian a sawi nghe nghe a. Ngaihthlak a nawm zawkna atana ama tawngkam ang hian kan dah mai teh ang. Kan pa nen hian a boral ni thleng khan kum 20 chuang zan chu kan innei ve ta a, vawi khat mai hi. Lungawi lova kan in lampangah tlan haw hi ka nei ngai miah lo va, kan pa kha pa tha deuh mai hi a ni a. Office ah hna tha tak a nei a, chung vel avang pawh chuan kan awm dun loh pawh hi a tam thin mai. Training leh sorkar programme eng eng emaw ah hian a chhuah deuh reng hi ngai thin a, kei pawh hian han lungawi loh lek lek chang te ka nei thin a. Mahse, ani kha parin tlak deuh mai hi a ni a. Official leh eng eng pawimawh deuh an rawn kal dawn tum phei hi chuan a hming hi lamrik hmasak pawlah hian a lang deuh ngei ngei thin a. A buai thei em avang khan kei pawh kan pa tel lo khan pachang takin ka lo awm ve thin a ni. Kum 2011 August thlalai hawl vel atang khan A taksa chhungril lampang chu fel lo lai hi a awm a ni ang tiin a insawisel a insawisel thin a, zan a mu lai te hi a harh leh zawk zawk thin. Kei pawh chu a changin harh chhuah ve chang te ka nei a, kan nupa chuan kan melh leh lawp lawp chang te pawh a awm thin a. Kan pa chuan na lutuk a ni lo nain phai lampangah chuan in check up law law chu a duh thu chu a sawi a, kei pawh chuan ka kalpui hreh miah lo thu chu ka sawi a. Mahse, ani chuan kar thar maiah chuan sorkar programme-ah an zin chhuah ngai dawn tho tho va, chung velah chuan ka incheck up nghal luh luh teh ang, a ti a. Kei pawh chuan kal ve kher chu chutiang an zin chhuah dawn rau rau chuan ka tum buai ta lem lo va. Hetih lai hian kan fate hi upa ber hi kum 18 vel a ni ve tawh a. College a dai ve tep tawh bawk nen zirna pawh hi a pa hian a duh uluk bawk a. Hostel awm ngaihnaah hian an unau hian vawi khat mah an kal ngai lo va, hostel an awm chuan nu leh pa min ngaina tak tak thei lo tiin an te te atang hian hostel ah hian tumah kan dah lo va, kan in atang vekin lehkha hi an zir a, a thiam thei pawl an ni ve vek nghe nghe. A pa hian a enkawl uluk bawk a, an unau pawh hi an phak tawkah Kohhran leh khawtlangah pawh an inhmang ve viau mai. Tichuan, kar thar chu a lo ni a, kan pa leh thawhpuite ho chu phai lampangah chuan sorkar programme-ah chuan an zin thla ta hlawm. An zinna khawpui hi chu ka tarlang kher lo mai ang a, a nih loh chuan lo hre chhuak a mual mual te an awm palh ang e. An zuk thleng thla a, an thlen hnu rei vak loah chuan mi chu rawn hawn a, Mizoram House pakhatah chuan an thlen mai tur thu chu min rawn hrilh a, kei pawh chuan hotel vela mahnia Ei tur hlei loh ei a ngaihna la ei a ngaihna laia thlen ai chuan tiin Mizo chu ngei ei theihna tura thleng tur chu a tha ka tih zawk thu te chu ka lo hrilh ve luam bawk a. Rei vak lo ka inbiak hnuah chuan kan inbiakna chu kan ti tawp a. Kei leh kan fa u ber hmeichhia chuan tlaiah zanriah tur chu rawn kan bawl a, kan buai dun ang reng khawp mai. A pa zin chhuah hi chuan tlem hian an thaw hi veng ve deuh thin a. A ni, a pa hi pasual ni lem lo mahse pa strict tak a nih avang hian a awm loh hi chuan a fate hi an thaw hi a veng ve deuh thin a ni. Tichuan kan nufa za chuan zanriah kan kil a, zanah chuan inrinna zan a nih angin kei chu ka han inkhawm a, inkhawm kan rei vak lo va, dariat bawr velah chuan inah ka thleng leh der tawh. Kan pa chu phone chuan ka call leh a. Zanriah a ei that thu leh a mut a chhuah deuh thu min hrilh a, chu chu kan inbiakna tawpna ber a ni ta a ni. A hnu deuhah chuan WhatsApp lampangah chuan kan in text a, WhatsApp a inbiak hi kan ti ngai vak lo bawk nen sawi tur hi kan hre lo em em mai thin a, muttui tih zawng hian zan dar kual chan ve velah chuan message ka zuk thawn a, mi chu a lo reply ve thlap bawk. Hemi zan hi eng a ti emaw ni? Khatia ka mu ta kha ka mutthilh hi chhuak em em mai a, ka taksa in khum a deh rual khan ka muhil zui ni mai hian ka hria, ka muhil tui em em mai bawk. Chutia tui tak maia ka mutthilh lai chuan ka taksa atang chuan keimah chu ka chhuak ni ber mai hian ka hria, thahrui chak tak mai. Mahse a titu hmuh theih si lo hian ka taksa atang chuan Min phih chhuak lawk mai sela, vansang takah min thlawh chhopui dawr dawr sela, chutiang chu ka inchan ber a. Kan veng chun zawn vel te, chhum dum chhah mup mai te chu ka pal tlang chho zel a. A tawpah chuan hmun nuam em em mai, phul hmun zau deuh mai, chhum tlem a zawng a zin deuh chakna hmunah chuan ka chhuak chho ta hlawl mai le. Leiah chuan nghah chawlh ang mai hian ka ding dawt mai a. Tunge awm tiin kan hawi kual vel a, chutah chuan ka hnung lampang kan hawi chu kan pa chu a lo ding reng mai. Biak chu ka lo tum a, ka mumang pawh ang ka ti lo khawp mai. A tak takah sap ram daihah inhmu ta thut ila, chutiang vel chu ang ka ti ber zawk a ni. A lam pan chuan ka kal hnai a, mahse a hnung tawlh pawh ni chuang lo, kan pa nen chuan kan inhnaih thei reng reng lo mai. Ani chu a hla tial tial thin a, ka kal thui khawp mai. Mahse kan pa chu ka va hnaih chilh thei reng reng lo va, kan inkar hlat zawng te chu a danglam phah pawhin ka hre bawk hek lo va. Ka bei chu a dawng ta, ka khup dam chuan ka hah lutuk chu ka kun a, ka thaw hlawp hlawp mai bawk. Chutia ka va hawi chhuak leh chu kan pa chu kawr var vek a inthuam palian em em mai pahnih hian a ban an kai a, chhung karah chuan an liampui ta daih mai le. Chutia an lo kalpui ta mai chu ka lo lungngai khawp mai a, ka lo tap chhuak a ni ang chu. Mahse kan room hi. Room phui tha tak mai a nih avangin ka fate ho chuan ka tap chhuak thawm chu an hriat kher pawh ka ring lo va, chutia kan harah pawh chuan ka thlan tui te chuan mi chu a lo bual huh deuh zun mai a, ka mu mang nge a tak ram tih chu ka thliar thiam bik lo va, ngaihṭha vak lo chung chuan mutthilh leh mai chu ka tum. Ka mumang chuan ka rilru chu a luah ngang a ni ang chu. Kan pa chu ka call mai dawn a mawni aw ka ti deuh ut ut hman. Mahse, call ta lo chuan ka muhil leh ta zawk a. Zingkar dar sarih bawr velah chuan kei chuan thaw ka lo hai lo nia, ka phone chu a rawn ri tlang tlang mai. Chutah chuan number lawng hi a rawn lang a, Hello tiin kan bia, chutah chuan kan pa thawhpui te A hming kha a sawi na chungin ka ta lang lo mai ang a, chu chuan kan pa chu zingah a tho har deuh kaihthawh an han tum chu an kaihthawh zawh loh thu chu min rawn hrilh ta mai nih chu. Mak ka ti si, ka hamhaih bawk si chu ka ding char deuh awt mai a. Ka fate ho pawh chuan chutiang ka awm vel chu mi lo hmu ve vek bawk nen mi chu an en deuh ho mai a, engati nge nu tiin mi chu an rawn pan hnai sap sap mai bawk. Ka mittui chu tla zawih zawih mai a, zana ka mumang te pawh chu ka rilru ah chuan a rawn thar uai uai mai. Zana ka harh lai khan kan pa kha lo phone ta ila, khatiang thil kha a tawk kher angem tih te chu ka rilru ah chuan a rawn lut zut zut mai a. Kan ka fate ho bulah chuan hreh chung chung chuan a pa thil tawn chungchang te chu ka hrilh lo thei si lo va, anni pawh chu an tap ve tliar tliar mai. Thenawm khawveng te ho pawh kan thawmah chuan an rawn kal khawm laih laih mai a, kan chin an hriat hnuah chuan kar lovah kan pa boral thu chuan kan veng chhung chu a thang chhuak rang khawp mai. Hetih lai hian inawmna hi kan la sa lo va, kan awmna bik chauh khi kan la sa a, inhnuai han tih tur pawh kan la nei lo va ni, a la ruak deuh tawp a ni. Tichuan, information mic ah te chuan kan pa boral thu chu an puang zar a, motor a rawn haw pui mai chu an tum nangin a ruang chu a rang thei ang bera hmuh kan duh avangin thlawhna ah chuan rawn phur turin kan ti a, kan nufa zah chuan Lengpui airport ah te kan lo zuk hmuak ve bawk a. Tichuan a tawi zawngin sawi ta mai ila, kan pa chu kan vui liam ta. Chhungkhat laina leh thenrual tha te, uaime ten an hun hman tur ang ang te an han hmang zo va, thenawm khawveng hnai vai deuh te awl lovin a rawn leng lut bawk a, kan khawhar lutuk tur chu tlem chuan a zia deuhin ka hria. Zana a boral dawn zana ka thil tawn mawlh mai khan ka rilru chu a luah leh thin a. Mahnia ka awmfal deuh phei chuan ka lo ngaihtuah leh ngut ngut mai thin. A mak pawh ka ti viau mai. A thi dawn tih kha a thlarau khan mi a rawn hrilh ni turah ka ngai a, nge nia thil dang daihin mi rawn hrilh ni zawk tih te chu ka rilru luah duh ber a ni a. Keimah ka awmfal chuan ka ṭah lo leh ka mumang chu ka ngaihtuah ngut ngut mai thin a ni. Kan pa hi a tlangval lai tangin zai ngaina deuh mai hi a ni a, amah phei hi chu a zai thiam hlawl lo. Kan inneih hlimah te khan mi chhaihfiam nan hian an zai vel thin a, ka nuih hi za tlat mai thin. A zai thiam lo em em a, amah pawh hian a zep lem lo va, Kohhran velah pawh hla zir an tih nikhua pawh hian a zai ring ngam lo pawlah hian a lo tang thin a ni awm a. Veng khata awm kan nih lem lo vangin ka hriat pawh lutuk lo vangin a sawi ang ang kha ka ring mai thin bawk. Tichuan kan pa a boral atanga chawlhkar khat vel ha liam ang tihah chuan kan in rawn chuangkai te pawh an kha ta pharh mai a, khual khua kan then rual tha te, kan khawhar hlaua min la champui pahnih thum erawh chu an la awm ve a, chung ho an haw an han haw dawnah phei chuan ka mittui chu ka dang zo lo va, ka tap hawm hawm mai. Anni pawh chuan haw lo mai te chuan rilruk nangin khaw lampangah chuan tih tur tul an ngah ve bawk nen han haw lo ngawt chu thil tih chi a ni bik si lo va, hreh tak chung chuan kan inthlah ta hlawm a ni. Chutia kan chhungkhat laina te an haw rem zawh zanah chuan kan nupa za chuan kan mu a, kan nupa kan mutna thin kan khumah chuan keimah te tlunga kan mu chu kan pa a zin a lo haw leh mai thin ang kha a ni ta lo bawk nen a boruak chu a danglam ta tlat mai a, khumah chuan keimah te hian ka tap ka tap mai a, ka tap ri chu ka fa ten an hriang tih erawh ka hlau khawp mai. Chutia ka mu chu rei vak lovah chuan ka lo muhil a ni ang chu. Dar 20 a pel ang tih bawr velah chuan ka muhil tui lai chu ka harh zuk mai a. Chutia kan harh chuan sitting room lampangah chuan zai deuh rat rat ri hi ka hria, kan pa aw ni tlat a hriatna ka nei a nih chu. Mu tho hlim hlawl ngaihtuahna fim pawh hman hma Chutiang thawm han hre thut chu ka ni bawk nen chuan keimah chuan kan pa boral tawh tih ka hriatna te chu a lo reh deuh nge ni. Kan pa zin chu a lo haw ta ni turah ka ngai a, a hma kan hun tawn te kha ka mumang ang riakah chuan ka chan hman. Mahse, kan khum bul lawk a, a hriat rengna tur atana a thawhpui ten citation han rawn pek chu chiang em em mai hian ka han hmu a, ka harh kawk mai. A ni lah chu sitting room lamah chuan ka hriat phak tawk lek tur hian a rawn zai lui emaw tih mai turin a zai rat rat mai bawk si a, a hlasak tak erawh kha chu ka va hre phak lo va. Mahse, pasal te aw na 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 kum 20 chuang dawn zan tin kan lo mutpui ta ka chu kan lo hre chiang bawk nen hrilh hriat hran pah chu ka ngai lo kher mai le. Ka mittui chu ka dang zo lo va, ka tho chhuak a, sitting room lampangah chuan ka va chhuak phei a, mahse tuma reng reng chu chutianga han zai tura han tho chhuak ka fate an lo awm lo va, ka pasal pawh chu ka va hmu bawk hek lo va, ka mittui chu a rawn tla leh zung zung mai. A thlarau chuan min rawn tlawh ve ni turah ka ngai a, sawi tur a vang si. Ka thil hriat zawng zawng te chu ka fate ho bula han hrilh ngawt chi niin ka hre bawk si lo va. Mami chu rawn tho chhuak a, kan nufa chuan engmah kan sawi lo, kan tap hawm hawm ringawt mai a ni. A hnu deuhah chuan kei pawh chu mu turin kan khum lampangah chuan ka lut a, ka fanu chuan keimah ka mu tur chu a ngai ngam chiah lo nge ni, zanin chu nu ka lo riahpui ang che a ti a, kan nufa chuan kan mu ta, kar lovah zan a rei ta bawk nen kan muhil ta thuai a, chutia kan mu chu. Ka harh leh meuh chuan khua chu a lo var chiang tawh khawp mai a, ka fanu chuan eirawng a lo bawl mek a, kei chu Daria dawnah chuan ka tho chhuak a, nu ber si thaw ka hai fo ta mai chu ka inthlahrung ang reng khawp mai a, ka fate lah zirna lampangah a sang lampang zir an ni ve chho dawn tawh bawk nen a inthlahrun awm ang reng khawp mai a, ka va thaw chhuah chuan a naute ho tiffin tur te kan siam dun a, chaw chu an bar sawk sawk a. Min chhuahsan leh ta diak a ni. Chhuna mahni chauh ina awm mut mai hi a hreawm ka ti thin a. Ṭhenawm khawvenga han chhuah vah daih lah hi nu vak tam nih hlawh hi a har si lo va, ka hreh ve deuh bawk nen tun hmain mi inah ka leng du du ngai bawk si lo va, nuam lo tihna chen hi ka nei tlat thin a. Chuvangin inah chuan keimah teh hian ka thu leh thin. Ṭhenawm khawvenga nu leh pa ho engemaw changin an rawn chuangkai ve zauh zauh thin tih lo chu Tumah chu rawn chuang kai an awm lem lo va, bakah helai kan inthar awmna lampang vengah hian hemi veng chhung mihlun chu ni tho mai ila, tun hmain kan awm ngai lo va, in kan han sak ve hnuah hian kan awm kan awm ve ta a ni mai a, kan inbul leh chheh velah hian then rual tha tih han sawi tur hi kan nei lutuk lo bawk. A hma kan awmna thin awm ina kan awm lai kha chu ni se la, tlemin kan khawhar te pawh hi zia deuh tur a ni a. A rawn leng lut a te nen lah hian kan la inpawh lutuk hlawm lo bawk nen a nawm lohna chin kha a awm ve bawk a. Ka inleng te ho pawh chu an haw zo va, thingpui in turin inchhungah chuan ka lut a, tlemin lunglian lunglen pawhin zia lampang chu a pan ve deuh tawh a. Mahse, hla lungleng lampang ngaihthlak hi a nuam ka ti a, TV ah chuan hla ka play a, ka hriat phak tawk lek chuan ka lo zaipui ve rut rut mai. Thingpui siama ka buai viau lai, choka lampangah chauh ka rilru ka lo dah lai chuan TV bul lampangah chuan pawn atang chuan rawn lut hi an awm tlat hian ka hria, lo leng rawh ka lo ti ve mai bawk. En lem lo chuan ka lo chhawn a, kan thenawm hnai vai te a rawn leng lut ve mai ni turah ka ngai a, mahse mi chu chhawn hauh lo va. TV bulah chuan a ding ngawi ta reng mai le. Chutia ding ta reng chu tiin thingpui kan chawk zo chu ka hawi chhuak a, enge ni duh tak tiin thlang lampang hawia kan bia chu le, ka ding chiang teh asin. Kan pa nge mai chu a boral hma a zin dawn a, a inthuam dan ang chiah chiah khan a inthuam a, a bag ni awm tak chu ke bulah a nghat bawk. Mi chu a en ve reng mai bawk a, kan nupa chuan inngai leh inthlanhlel tih hriat tak mitmeng hian kan inmelh ve vein ka hria. Ani pawh chuan eng emaw tak keimahni kan chhungkaw chungchang velah min chah duh tam tak a neiin ka ring a, a rawn lar pawh kha mak tihna ka nei hran lo va. Ka hlau bawk hek lo va, thlahlel tak chung zawk chuan a awmna lampangah chuan ka tlan thla a, zu kua tawp mai chu ka chak a ni. Mahse, chulai choka chin vel ka thlen thlak hnuah chuan kan pa chu boruakah chuan a tham ral leh ta daih mai a, ka lungchhe lutuk chu ka thingpui siam pawh chu in ta lo chuan ka tap nileng deuh thak mai a. Tlaiah ka fate sikul kal an lo haw pawh chuan ka mitbui deuh luk chu an hrethiam a ni ang. Nu, nangmah hian awm tawh lo la tha in ka hria. Hei, ngaihtuah ngai lutuk kan ni lo bawk a, ka pi te bul lampangah chhunah hi chu ni duh chuan lo va phei daih thin rawh min ti a. Chutia fate berin an tih takah chuan kei pawh kan in lampangah chuan awm lovin ka nu leh pa te in lampangah chuan chhunah chuan ka va thu khawmuang ve thin a. Tlai zanriah bawl bawl hun bawr velah chuan ka haw ve leh mai thin a ni. Chhungte bulah na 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 chuan kan lo inbe tam a, lunglen te pawhin zia lam a pan ve zel a. Ka fate ho nen pawh chuan rilru damtlang takin pa ber theihna pawh chu kan hmachhawn thei ta a, tin kan pa thla leh a thawm vel kan hriat tura a inlar leh thawm a rawn nei thin a te pawh chu a hnuah chuan kan hriat chhunzawm ta lem lo a ni tiin kan inluahna neitu Pi Zorami chuan a pasal a boral hnua an thil tawn vel chu min hrilh a ni. A hmuh vel dana te hi midangte tawn anga rapawm pui pui leh hmul thi han ti ding sung sung thei tin lem lo mah sela a tak ngei nia ka hriat avangin a thil tawn te hi inthlahrung tak chungin kan tarlang ve a ni e. Lalluahpui Bai Chawdia Ralte Tun tuma ka han tar lan tur hi keimahni rualpui keini ai chuan kum hnih khatin a nau deuh awm e. Lalluahpui chunga thil thleng rapthlak tak chungchang a ni a. Ani hi rilru lampangah hian chian chiah lohna nei a ni a, a pianphung leh hmel vel erawh chuan mi chung en tih theih tur khawpa kan naupan lai pawha naupang thang duang leh hmel pawh tha fu mai kha a ni a. Mahse, a kum pho lovin a thang kan tih ang chi deuh kha a ni a, chungai pawh chuan a nasa deuh awm e. Amah hi kan naupan lai phei kha chuan a boral ni thleng khan keini anni aia u deuh pawh khan kan chen ngai reng reng lo va, nuih hi a duh em em mai thin a. A harsatna ber pakhat chu thil a hre rei thei lo va, lehkha te pawh kha an zir ve nangin school ah khan engmah hi ina haw hnuah hian a zir te kha hriat chhunzawm thei a nei lo va. A sukna a sukna ngaiah khan pawl kha a su nawn tluk tluk mai thin a ni. Keini ho kha chu a aia u deuh te kan nih avangin kan inkawm ve vak lo va, naupan lai deuh middle school vel thleng kan kal te kha chuan mipa leh hmeichhia kha inthinhrikna a awm hran lo va, kan inkawm deuh dul dul mai thin a. Khati hun lai kan naupan lai khan. Middle school a zir lai kha mi 55 bawr vel kan niin ka hria, thingtlang khawlian kan ni lo va, chuvang chuan zirlai pawh kha kan tam lo viau mai. Mahse, khaw dang kha kan ngai bik lo va, a nuam kan ti viau thin zawk a ni. Chutia school kan kal ho lai, keini pawh pawl sarih vel kan nih kum ni tain ka hria. Luahpui chu nikhat chu a bo an tih thu chu kan hria. Ani hi a intinla ve tawh si a, a pianphung vel te a lo rual khau ve deuh tawh bawk nen khaw dang atang te hian rutu hi a lo nei mai emaw ni aw tih chu ka ngaihdan a ni a, ka nui deuh tut tut mai. A neitu chu a inchhir ve ang chu, a chho ropui mai si a tih te chu ka rilruah chuan a lo lang a. Khaw thenawm velah te chuan a nu leh pa te chuan chin an han ngaihven thin a. Mahse, lo hmuh awm reng reng chu hriat an nei ngai si lo va, an beidawng rilru khawp mai. Ni hnih vel zet khaw thenawm leh khaw chhung velah an dap hnuah chuan chin an hre ta lo bawk nen a nu leh pa chuan khawtlang chu an pun ta tawp mai a, mi bo zawnin kan han zawng leh hnuhnawh ta a ni. Keini ho pawh pawl sarih zirlai lek ni mai ila, khawdai vela mi bo zawnna uaimeiina chulai chu zawn tur an tihna hmunah chuan bak lengin phur tak mai hian kan lo tlan ve zel a, naupang rilru la fim lutuk lo kan ni bawk a, a nuam kan ti mah zawk, sikul chawlh ngei ngei a ngai bawk nen a bo chu pawi kan han ti lo mai mai khawp a. Tichuan kan zawng ta zel a, chawlhkar dawn mai kan zawn tak hnuah pawh chuan luahpui awm reng reng chu khawi laiah mah chuan a rimara pawh hriat tur a la awm lo va, a nu phei chu a mang ang lutuk chu chaw te a i mumal thei lo va, drip te an khaisak ta hial mai. Khawtlang hruaitute chuan rem an ruat a, khawdai hnai velah te chuan eng emaw hnu hma thar deuh te pawh a awm thei a tiin kan han dap nawn leh ta. Chung velah chuan hnawmpaihna hlui lampangah chuan thil rim chhe deuh mai hi kan hre ta tlat mai a, a hre hmasa pawlah keini thian ho chu kan tang nghe nghe a. Boral chu ni se a rim pawh a chhuah a hun tawh avang chuan keini pawh chuan chu chu khawtlang hruaitu ten an sawi chu kan la hre ran a, keini ai u deuh ho bulah chuan thil rim chhe deuh kan hriatna lampang chu kan kawh hmuh ta. Khua atang chuan a hla lem lo bawk a. Meter za tha vel chu kawngpui pangngai atang hian chhuk thlak ve deuh a ngai a, mahse a kawng nuampaihna hlui kawng ngawr ngawr a pawh hi kawng zim tak a ni hran lo a ni. Chumi lampang reng reng chu dap kan lo la awm lo va, tichuan kan han inhawr khawm a, a rim pawh chu a lian ang reng viau mai. Kawl dai kan tih ang chi, a tar lampang phei chuan hling ngah deuh thei ang chi, khatiang ang inbun vela kan phun ang chi an sahna an paih, chumi hnuai bawr vel chu rim lo chhuahna niin kan hre tlat mai a. A kawl daia an paih a hrim hrim erawh chu an paihna rei tawh a ni tih hriat deuh mai hian a hna pawh a awm mang tawh lo va. Mahse, chumi hnuai vel atang chuan ni kan hriat avangin kan han hai vel a, thuk lo teh mai, khup pawh a pil dawn a mawni tih vel turah chuan ruang chhe deuh tawh mai chu an hai chhuak ta mai a nih chu. A bul velah chuan naupang hawk dak tih tak kan lo awm ve reng mai bawk nen, a lei a khuhtu an han hai hawng phei chu a rim chu a rawn chhe zual em em mai a, kan uak tuar tuar mai. A ruang buaipui tur khan tlawmngaih mai piah lamah ten chhiat loh a ngai dawn hian ka hre khawp a, naupang ho chu haw vek tura min tih avangin kan haw ta diak a, inah chuan A rim ka hnarah la cham deuh bawk nen zanriah pawh bar peih lovin ka la uak deuh that that mai. Tichuan, engtin nge ruang khan sawngbawl tak zel pawh ka hre lem lo. Khati hun lai te kha chu nikhua rei ve deuh ta bawk a, police te kha chu an han ko ve tak nangin postmortem tiang vel tak kha chu an tih pawhin ka hre lem lo va, a ruang kha a chhe hneh tawh bawk nen an phum ta mai niin ka hria. Nikhua rei zela chunglai numpaina hlui vel te chu keini naupang ho chuan chhunah pawh hian kan tlawh hre em em mai thin a, kan hel deuh zak zak mai thin. Helai numpaina hlui lah hi kan khaw kiang mai lui te pakhat nipui laia inchia daihna atana kan hman thin kalkawng a nih bawk a nih pakhat bawk avang hian kan paltlang leh zauh zauh thin a. Kan intlansiak a ni hawt thin a, mahse chutih hun velah chuan a rim chu a reh viau tawh mai. A thuamhnaw thenkhat an hai chhuahna lama an paih tih hriat reng reng erawh chu kawl dai a phum tuina a lo chhinna velah chuan an la thiat ver fur mai a, chung vel chu an senghawi zui ta lem lo a ni awm e. Chungte hlei hlei chuan ngaih chu ti tha lo zual a, kan tlanchhe zuai zuai mai thin a ni. Luahpui boral tang chuan chawlhkar hnih vel zet chu a liam ta awm e tih velah chuan kan khaw tlangval pakhat Lalramchhana an tih mai chu Police chuan an rawn la ta hlawl mai a, ani hi kan khaw tlangvalah chuan awm tha duh lo pawl zu leh ruk ruk tih velah pawh inhnamhnawih zauh zauh tawh thin a ni a. Kan rualpui a nih ve lem lo vangin a khawsak zia te kan lo chik ve vak lem lo va, a hria ten an sawi danin Luahpui a bo lai pawh khan nikhat chu a bo zawnna ah khan a chhuak ve ni awm a, a bak chu a chhuah awm reng reng an sawi lo va, inah chuan eng eng emaw chhuan lam siamin a tap dal deuh chawt mai thin a ni awm e. Tin, khatianga a ruang an han hmuh chhuah leh tak hnuah phei kha chuan. Khawlaiah chuan a tuallim ta lo em em mai a. Police ten an rawn lak dawnah pawh hian amah in report a ni chiah lo va, a nu leh pa hian police bulah chuan an fapa thil tih chu an lo zuk report zawk a ni awm a. Chumi thu hlaah chuan khawtlang hruaitute nen a inrawn lawk thlap bawk a, a nu leh pa pawh chuan hreawm an ti ngei mai. A inpuanna chu a hmunah kan hre ve chiah lo nangin hetiang hian an sawi a, Tlai khat chu Luapuii kha sikul tlangah khan amah chauh hian a lo inkhual lem a, chu chu Ramchhana khan eng emaw ei tur pek tiamin ramhnuai lampangah khuan min zuk kalpui lawk te ti a, chutah chuan Luapuii chu a lo tituai ve deuh zuah tawh bawk nen a pawngsual zui ta mai a ni awm a. Tichuan a sawi chhuah leh a hlau si chuan a tira tum lawk em em pawh ni lovin luahpui chu a rek hlum ta mai a. Tichuan hnawm paihna a lei dur tha lai deuhah chuan a lo hai khuar a, khu pawh thleng mang lohah chuan luahpui chu a lo phum ta mai ni awm e. Chung vel te an han hriat phei chuan khawtlanga tha lai nu leh pa te chu an thin a rim hlawm em em mai a, an inte chu lunga tawng tawk pawh an awm hman a. Mahse, khawtlang hruaitute chuan ban an phar hram hram a, thil tisualtu ber Ramchhana chu police nen lak tak avangin engti zui lovin khawtlang chuan kan awm chho ta. Mahse, a nu leh pa te mawlh mai chuan mi thinhrik chu an hlawh zui a, hreawm hi an ti em em mai thin a, a nu phei chu a cher kawk kawk mai ni hian ka hre ve a ni. Nikhua rei zela engtiangin nge Ramchhana kha a inpuan ngawt theih a ringhleltu an awm em ni tih te chu keini chang ni lo. Nu leh pa hoa pawh chuan khawtlang titi a tling chho va, chung velah chuan an thusawi a naah chuan kei naupang hawk dak ti takah ngawi reng hian ka lo ngaithla ve thin a. Tum khat, ka ute rima lo leng ho tlangval tih tihnaah chuan muhil lovin khum atang chuan an tih tih chu ka lo ngaithla ve kar mai a, chutan thusawi chu kan sawi chhawng ang e. A sawitu tawngkam ang hian kan dah mai ang a. Khatia luahpui ruang an han hmuh chhuah takah khan Zorama kha keini ho khawtlang ho khan ka lo chik vak lo nangin A nu leh pa te khan a hma daih atang tawhin a awm dan kha a danglam an lo ti khawp mai a, a ruk chuan an lo ringhlel tawh a ni awm e. Mahse, chiang fak a finfin a emaw, mi ka atanga thu han hriat thawi eih pawh a nei lem lo vangin a nu leh pa kha chuan an lo zawt dawt ngam bik lem lo va. Mahse, ni khat chauh luahpui zawn a nih lai pawh khan zawnnaah khan a rawn kal ve ni mai a. Tin, ni dang reng rengah khan a hmel pawh rawn lan lo va. Inah chuan a damlo pawh ni si lo hian chhuan lam eng eng emaw siamin a awm nileng deuh thak thak mai thin a. Tun hmain a thil tih thin ten a lo zir lo bawk nen a pa chuan a dawp thin a ni awm a. Mahse, engmah luahpui chungah chuan a tih loh thu leh ani chu nawmsam lo vanga ina awm mai a nih thu chuan a pa chu a lo chhang mai thin a ni awm a. Nikhua lo rei zel a, luahpui ruang an han hmuh chhuak a zan atang khan a awm dan chu a dik lo zual a, a zan muhil lai te chu hlauh eng emaw tak nei ang mai hian a rawn leng leh awr awr mai thin a, an inchhung kha in lian a ni lo bawk nen thawm riva chu a hriat chian nasa mai si a, chutah chuan zan khat a muhil chutianga mangang tak mai an han au chhuak leh chuan Ka duh lo, luahpui ka duh lo, ka inpuang ang, tiin a tawng chhuak ta a ni awm a. A muhil lai a tawng vai ang deuh hian a tawng chhuak a, a nu leh pa chu a nu la meng bawk nen a pa chu tho chhuak a. Chutah chuan Ramchhana chu thu an zawt chiang a, luahpui chu ama tha ni ngei thu leh amahna phum thlap thu te chu a inpuang ta mai a. A pa chu. Zan rei lampang tawh mah ni se, khawtlang hruaitute inah chuan a kal nghal thuai a, an chin chu a han hrilh ta ni awm e. Tichuan, buaina lutuk tawk lovin khatiang khan police ten an rawn la thei ta a ni, tiin a sawi a. Engtiang takin nge Ramchhana bulah khan luahpui chu a lo in a lo inlar a, a lo tihbuai thin tih erawh chu tuman Vawiini thleng hian han sawi chiang vak theih kan la awm ta lo va, mahse engtin emaw tak chuan a mumang lamah emaw a tak ramah pawh ni se Luapuii khan Ramchhana kha inpuang turin a lo nawr ve hle aniang tih chu mitin ngaihdan a ni. Khatiang thil a thlen tak hnuah phei kha chuan mitin mai chu kan fimkhur zual a, fanu nula la tuai deuh hlek nei phei chu an strict hlawr mai thin a. Keini ho ka inti tlangval chho va, nula rim te kan han ching chho tih velah pawh khan an ina len tak ngial pawh kha an nu leh pa ten an lo phal thin lo va, a hreawm letling viau mai. Mahse khatiang bak kha chu tun hnuah kan khawtlangah khatiang thil rapthlak kha a thleng zui leh ta lo a ni.